In zavaiin good morning vek ule. Tukin zing ni thar duhawm tak min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. A thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur chu thufingte bungsawm pahnih leh bungsawm pathum a ni. Thununna ngaina mi chuan hriatna a ngaina thin a, zilhhauna hawmi erawh chu ramsa ang mai a ni. Mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh ang a, suahsualna rilru pumi erawh chu thiam loh a chantir ang. Mihring chu suahsualna in tih ngheh a ni lovang a, amah erawh chu mi fel dinhmun chu a nghing lovang. Hmeichhe khawsak tha chu a pasal tan lal lukhum a ni a, zahpuiawm tak thil ti erawh chu a ruh timawihtu a ni. Mi fel ngaihtuahna te chu a fel a, mi suaksual te remruat erawh chu bumna a ni. Misual tawngkam chu thisen chhuah tura channa a ni a, mi dik tak ka erawh chuan anmahni a chhan chhuak ang. Mi suaksual te chu paihthlakin an awm a, an bo thin a, mi fel chhung erawh chu an awm reng ang. Mi a fin dan ang zela fakin a awm ang a, mi luhlul erawh chu hmuhsit a ni ang. Mahni inngaihlu chhang pawh nei si lo ai chuan tuma ngaihsan loh chhiahhlawh nei chu a tha zawk. Mi fel chuan a rannunna a eng ta va, nimahsela mi suaksual zah ngaihna nem ber pawh hi a rawng a ni. A lei lettu chuan chhang a ngah ang a, nimahsela mi le lo tih dan zawmtu chu finna nei lo mi a ni. Mi suaksualte chuan mi tha lote len an duh a, mi felte bul erawh chuan rah a chhuah thin. Mi sual chu ama hmui a chhuak ngeiin a awk thin a, mi felte erawh chuan buaina an pumpelh. Miin a tawngkam chhuak rah chu a seng ang a, ama kut thil tih ngei chu a hnenah hlan a ni ang. Mi a kawng chu ama mitah chuan a dik a, Mi fing erawh chuan rorel a ngaichang thin. Mi a buaina chu a lang nghal a, mi fing erawh chuan mualphona a thup thin. Thu dik sawi chuan felna a entir a, hretu dik lo erawh chuan bumna. Khandaih chhun anga na taka mi chhun thusawi an awm a, mi fing lei erawh chu damna a ni. Thutak hmui chu kumkhuain tih ngheh a ni ang a, lei dawthei erawh chu rei lo te atan chauh a ni. Thil tha lo suang tuahtute thinlungah chuan bumna a awm a, remna roreltute pawh chuan lawmna an nei. Mi felte chungah chuan pawikhawihna a thleng lo vang a, mi suaksualte erawh chu thil tha lovin an khat ang. Hmui dawthei hi Lalpa ten zawng tak a ni a, dik taka titu erawh chu a lawm zawng an ni. Mifing chuan finna a thup a, mi a thinlung erawh chuan atna a puang. Mi taima kut chuan rorelna a keng ang a, mi thatchhia erawh chu hna rim tak thawk tur a tih a ni ang. Lungkham neih hian mi a ti hrehawm a, thu tha erawh chuan mi a ti lawm thin. Mi fel chu a thenawm tan hruaitu a ni a, mi suaksualte kawng erawh chuan bona a thlensak thin. Mi thatchhia chuan ramvaka a kah rawh tur a nei lo. Mihring sum hlu chu taihmak a ni. Felna kawngah chuan nunna a awm a, chumi kawngah chuan thihna a awm lo. Fapa fing chuan a pa thununna a pawisa thin a, hmuhsit ching mi erawh chuan zilhhauna a ngaithla duh thin lo. Mi tha chuan a ka a thuchhuak rah a dawng a, bumhmang te duh zawng erawh chu tharum thawh a ni. A ka veng tha chuan a nunna a veng tha a ni a, a ka zau taka ang erawh chuan boralna a chang ang. Mi thatchhe rilru chuan thil a duh thin a, nimahsela engmah a nei chuang lo va, mi taima rilru erawh chu tihtlai a ni ang. Mi fel chuan dawt a hua a, mi suaksual erawh chu a tenawm a, mualphona a thlen thin. Felna chuan dik taka awmte chu a veng thin a, Suahsualna erawh chuan misual a theh thlu thin. Hausa a inngai engmah nei lo an awm a, rethei a inngai hausa hle si an awm. Mi hausa chuan intlanna a nei a, mi rethei erawh chuan a nei ve lo. Mi fel eng chu a eng tha hle a, mi suaksual khawn var erawh chu tih mi a ni ang. Chapona chuan inhauna mai a ti chhuak a, thunun that mi hnenah erawh chuan finna a awm. Engmah lo mai mai a sum deh chhuah chu tih ri ral a ni ang a. Thawhrima khawl erawh chu a pung ang. Beiseina tih khawtlai hian thinlung a ti na a, duhthusam lo thleng erawh chu nunna thing a ni. Thu chu ngainep apiang chuan boralna an inthlen ang a, thupek chi apiang erawh chu lawm an pek a ni ang. Mifingte zirtirna chu nunna tuikhur a ni a, thihna thang hawisanna turin hriatna tha chuan duhsakna a dawn tir a, mi vervek kawng erawh chu a bum bauh. Remhria zawng zawngin finna in an thawk a, mi a erawh chuan atna a zar darh thin. Zualko suaksual chu thil sualah a tlu lut thin a, palai rinawm chu damna a ni. Thununna duh lotu chungah chuan pachhiatna leh mualphona a thleng ang a, zilhhauna ngaisangtu erawh chu chawimawi a ni ang. Duhthusam puitlina a lo awm chu rilru tan a thlum a, mi ate tan chuan sual kalsan hi thil tenawm a ni. Mi fing pawl la i lo fing ang a, mi a pawl erawh chu hrehawm tuar phahna a ni. Mi sual chu thil sualin a zui zel thin a, mi fel erawh chu thil tha a thungrulh a ni ang. Mi tha chuan a tute thlenga rochun tur a hnutchhiah thin a, mi sual sum erawh chu mi fel tan khawl khawm a ni. Mi rithei lei leh ah chuan chaw tam tak a awm a, nimahsela rorel dik lo awmna chu tihchhiatin a awm thin. Tiang hmang duh lo chuan a fa a hua a ni. A hmangaihtu erawh chuan a thunun chawt thin. Mi fel chuan a rilru tihtlai nan a ei thin a, Mi suaksual pum erawh chuan a tla cham ang. Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Vawiina in thil tih tur zawng zawng te tluang takin tih theih nan Lalpa Thlarau Thianghlim chuan awmpui theuh cheu rawh se.